Speaker. Minister zawng tak Public Health Engineering Department changtu chhan atan ka zawhna pakhatna mipui ten tui thianghlim hniang hnar zawk kan neih theihna tura sorkar hmalakna lian zual engte nge? Pahnihna, Lunglei District chhunga Department, PHE Department hmalakna awm engte nge ni e? Tichhang turin a changtu Deputy Chief Minister zawng tak Pu Tawnluia kan sawm e. Pu Speaker, member zahawm tak zawhna ena chhanna chu tui thianghlim hminghnar zawk kan neih theihna tura sorkar hmalakna lian ber chu thingtlangin in tinah tui connection JJM scheme hnuaia pek vek tura hmalak mekna hi a ni a. Tin, pumping scheme hrang hrang hi central funding source hrang hrang atanga kan hmuh te atangin hmalak a ni bawk a. Chung kan tui mipui hnena pek chhuah te chu a thianghlim ngei a ni tih hriatna turin laboratory tui thianghlim leh thianghlim lo enfiahna khawl hi district tinah hian hman theih rengin buatsaih a ni. Bina chhanna chu Lunglei District-a PHE Department hmalakna te, Rural Area in tina tui connection pek hei hi JJM kan tih kha a ni. Din a dang leh ah chuan tunah hian Lunglei khawpuia drainage leh sewerage system Lunglei khawpui tana siamna turin scheme NLCPR ah theh luh a ni a. Tin, dang leh ah chuan Lunglei khawpui tuitlan tuna mi saw a tlem tham tawh avangin leh a lo hlui tawh avangin Augmentation and Reservation of Greater Lunglei Water Supply Scheme hei hi NLCPR ah hian theh luh bawk a ni a. Tin, tunah hian Mualthuam North ah leh Ralvawng Khua ah te water supply scheme leh solar pumping hi thawk mek a ni. Zawhbelna zawt turin a zawhna neitu member zawm ta Pu Lawma Matochhang kan sawm e. Pu Speaker ka lawm e. Ka zawhbelhna ka zawh hmain ka zawhbelh chhan tawite han sawi lawk a ngai a, min lo hriatthiam ka duh e. Lunglei khawpui bika tui lama kan harsatna thu te a sorkar In min lo hriat sak turin Lunglei khawpui ina tuna kan rinrawl pial thleng tui pump saw kum 24 vel kal ta a mi a ni a, kum 1995 khan hman theih tur a hawn a ni. Chhungkaw singkhat sangkhat mihring singruk leh sangruk vel chawm tura duan a ni a, tunah saw chuan chhungkaw singhnih vel zet mihring nuaih khat vel kan lo awm ta a, kan kham khawp ta lo hle a ni. Tui mamawhna a pung a, tui hna tlem zel si. Tin, tui pekna pipe te saw a hlui lutukin a tui ek nasa tawh a, a likin a puak fo ta mai a. Tin, a tui ek nasat avangin a tui pek chhuah pawh saw a thianghlim tawk tawh lovang tih a rin thei a. Tui pump khawlpui awmna pialthleng kawng saw a chhe em em ringawt mai bawk a. Dang leh chuan department lama kan thawktute an inpek a, an taimak tehlul nen an chenna quarter te saw a hluiin a tawp tawh lutuk a, an khawngaihthlak mai ni lovin an zahawm tawh zawk a ni. Kan han sawi tak, Lunglei khawpui tui harsatna zualpui sutkian min sutkian sak tur leh Greater Lunglei Water Supply Scheme atana mat lui khuah Augmentation nichina kan han ngaihthlak tak te kha a hma lamin sorkar hian min ngaihtuah fel sak thei angem tih te, kang mei chhuah pala hman tur Public Hydrant Centre saw hmun hnih hmun thum chauh a awm a, khawpui tan a him ta lo hle mai a, siam belh saw tih mak mawh a ni a. Khawngaih takin kan sorkar hian a rang lamin min ngaihtuah sak thei angem tih a ni e. Lehzawhbelhna pharin tam khawp mai mahse hei Hemi dawt leh ah atang hian a dawt leh dawt leh dawt leh awm a nia, hman vek tur a ngai ang aw. A phar hmasa ber Doctor Vanlal Thana. Sawm e, Doctor Vanlalhlana. Vanlalhlana. Pu Speaker, ka lawm e. PHE Department changtu Minister zawng tak chhan atan pakhatnaah chuan kawr then faina atan hian sum dah hran thin a ni em? Swachh Bharat tih te khan a awm thin a, hei kan kawr te a bal thin khawp mai a, thal te a nia, then fai a ngai thin a, heng atan hian I hmalakna tur atan sum dah thin a ni em tih kha a ni a. Tin, a pahnihna session hmasa pawn ka sawi tawh thin a, kawr hi RCC in a chhuat hi ti ila sir nen chuan khuh ta ila, a tlang chhip atangin ti thla ila, chutichuan a face wise ang pawn ti ila, i a tha lo maw tih rawtna te kan siam a kan lo ngaihtuah ang e tih a ni a. Khatiang khan hmalak tumna a awm em? Tih a ni leh a, a pathumnaah chuan saw ka bial ah sawn ramhlun tanky sawm a ramhlun note ah sawn saw saw department kan dawr thin pawn a ti a, saw sawn tui a dawng tam thei si lo a, tui sema hi ah a chat lak nasa thin a, veng dangina kar tin deuh thaw bial dangina kar tin deuh thawn dawn thin laiin keini chuan ni sawm hnuah te a chang phei chuan ni 14 Hnuah te dawn chang te kan nei thin a, hei hi han siam that deuh amaw hmun danga tanky han dah amaw hemi tih tumna hi awm em tih kha a ni a, ramhmun veng chhakah sawn saw sip miu ho in hmun te an nei a, Hrangchhawn High School ah te hmun te an nei a, hetiang hi han modify deuh amaw han siam danglam deuh a tih theih te kha a ni a, tin Ramthar veng sihpui saw hman atanga che a sawlai cheng te pawh buai thin an ni a, tui connection pawh tih hleih theih a ni lova. Sawlaiah sawn a chuan hnuai han ti ila Galilee Welfare ho sawn anmahni sumin tanky an insiam a, tikhan pipe flexible ang hian inah an inpe kual thin a. Sawlai saw siam sak turin mla fund pawn kan ti a, amaherawhchu Tunah hian kan mla fund nuai 15 lai laksak kan nih takah chuan thil a harsa chho ta viau mai a. Sawlai saw min enpui theih dan awm ang em? A tanky saw tui te put nasa tawh a, sak that a ngai sia chhungkua a 50 chuang sawn an ring a sawlai an kan tanky an tanky tih saw hei hi min enpui thei ngem a ti ni e. Zawhbelna zawt turin Professor Rev Lalnmawia Aizawl South lampang kal teh ang. Pu Chhuana aiin hmasa zawk. Pu Speaker, ka lawm e. Ka zawhna hi Pu Speaker a hnungah awm thin a, hei tum thum tum zir a ka zawt hman tawh lo a. Vawi pawh a hnung leh lutuk a, ka zawh leh hman loh ka rin vangin kan rawn chuh ve a nia, min lo hrethiam kan dil a. Ka zawh belhna chu Pu Speaker, Aizawl chhim kawtchhuah lam Hlemen ah te, Samtlang veng thar ah leh Lamchhiap ah te sawn tui an harsa khawp mai a, sawngah sawn tui dah khawlna siam theih tanky siam tumna awm em tih leh Saikhama kawn saw an harsa em em bawk a, Saikhama kawnah sawnin tui tanky siam phelh dan awm em tih kha kan zawh belh ve a ni e, ka lawm e. Le, a thei ang ang a chhang turin Deputy Chief Minister zawm tak Pi Chhi Changtu kan sawm e. Pu Speaker, an lung ber Sakhi bialtu zahawm tak zawhna kha kan chhang hmasa mai ang a, leh hetah hianin zawhna ah hian kha kha a awm a. A chhanna ah chuanin heng treatment te tuna han sawi khuah te khanin tunah hian proposal siam tura ruahman chhoh pek vek a ni a, amaherawh chu sum harsatna avangin kan la bawhzui hlei thei lo va. Tin, hemi Lamchhip khuaah hi chuanin tanky hi tunah hianin an nei tha tawk viau mai a, dah belh a ngai em aw kan ti a, kan lo en fiah ve mek ang e. Lamchhipah hi chuan tanky lian pahnih six nuaih liter nuaih ruk man nuaih ruk dawng te a awm a, tin chumi nuaih thum man dawng te a awm a. Chuvang chuan khalai kha chu kan lo en fiah ang a, Saikhama kawn a Tanky tih len leh tih phui sui kawng kha chu hei pawh hi kinah ka sawi zawm ang a, Aizawl khawpui pumpui water distribution system a hi tuna mi hi a hlui tawh a, tin kan pipeline te hi kan sem chhuahna hi a te a, a lian zawk ka ti a, daihzai zawka tui kan sem theihna tur hian scheme lianpui siam a ni a, chu pawh chu Central scheme pakhatah kan thun lut tawh a, chu chu chungte chuan a huam vek dawn a ni tih kha Pu Speaker kan chhanna ni sela. Tin, hetah Note 2, Bialtu zahawm takina a rawn zawhna te kha kawr thenchhuaina leh a khuhna kha chu tunah tak hi chuanin a scheme-a kha a awm chiah hrih lo va. Hetah hian Aizawl khawpui pumpui mai bakah kan khawpui hrang hrangah te hian hei stone drainage kan tih a, kan kawr lian pui pui a drainage siam that a, tin a thenah a remtanna laiah phei chuan Mipuiin kan chhawt bawk theihna turin a chunga step siam a kalkawng a siam hi chu scheme lianpui a awm a, chu chu Aizawl chauh ni lovin hmun danga mite nen pawh chumi scheme a chu scheme pakhatah central ah hian kan theh lut ve mek a ni tih kha kan chhanna ni mai sela ramhnun leh ramthar a tanky siam belh pawh kha distribution line I kan siam belh ang zel khan khang kha chu a rawn keng tel dawn a ni tih kha kan chhanna ni selangin a tha ang e. Pu Speaker, a zawhtu zahawm tak ina a rawn zawh belhna kha pialthleng kawng te leh sawta tuna kan tui pump lai mek tlawng kan sawmi kan pump na bula quarter Chhe tawh te saw kan hre khawp mai a, a hriam pawh kan tum a, kalkawng te pawh saw nitin a kal ngai a ni a, siam that kan duh khawp mai a, quarter chhia te pawh kan hria a, amaherawh chu i kan sawi bawk thin, sum hian min la daih loh deuh hrih avang hian kan la siam thei lo va, heng hi department lam pawhin a lo chhinchhiah leh thawh tur Kan ngaih pawimawh zingah te a telh zingah a tel a ni tih kha kan sawi duh pakhat a chu a ni a. Tin, Lunglei khawpuiah hydrants tuna mi saw tlem ber siam belh ni se tih pawh kha tuna kan sawi tur Greater Lunglei Water Supply Scheme Augmentation ah hian khang pawh kha a tel vek dawn a ni. Pu Speaker, kan Lunglei West Beltu zahawm takina i Greater Lunglei Water Supply Scheme mat pump chhova hetah mat a tlangsang atanga Lunglei khawpuia gravitation a tia lo luang thla tur a sawi kha. Hemi scheme hi nichina kan sawi a khan a tel tawh a, Augmentation and Renovation of Greater Lunglei Water Supply Scheme Hei hi NLCPR ah thun luh a ni a, priority a number hmasa pawl takah pawh kan dah a, hei hi chu kan department hotute nena kan sawi ho naah pawh Lunglei hi chu top priority kan pek a ngai ang, kan khawpui ber dawttu a ni a kan ti a, kan list ah pawh a hmasa lamah a awm vang e tih kha kan sawi duh a ni a. Tichuan, vawiinniah hian i Pu Speaker i kan sawi duh chu hemi kan zawhna pakhatnaah khanin eng nge ni PHC Department atanga mipuite tuin tur thianghlim pekna tur scheme lian tih ah khan thingtlang khua zawng zawng cover a a huam tel vek hian JJM scheme hi tum sang ni 19 atang khan hman tan tawh a ni a, hei hi tunah hian thawh mawlh mawlh a ni a, tunah hian chu chu a tah tawl te te in kan kalpui a ni a, chu chu kan zawngaiin kan hriat atana kan sawi duh chu kan bial theuhah khan thingtlangah a tih hmasak atana ngaih pawimawh te pawh kan nei a nih chuan member zahawm tak ten Eh, khatiang khan inhriat tir ni thei sa sela, tin department chuan ti hian an siam a, tunah hianin kum 2025 pali a zawh tur kha kan performance a that avangin Central lam khuanin nangni chu 20 23 ah zo rawh u, chumi target chuan scheme siam rawh an ti a, kan siam a, kan lawm khawp mai a, tunah hian kan performance pawh hi Pu Speaker a tha khawp mai a, chuvang chuan Central pawh hianin kuminah pawh third installment, last installment min rawn release tawh a, hei kan Chief Minister zahawm tak hnenah hian hei hi hman theihna min pek chuan Central hianin Crore 35 incentive min rawn pek kan tum a tia min ngaih pawimawh sak a, mahni khan chu pawh chu hman theihna kan nei tawh chuvangin March ral hma hianin JJM scheme atang pawh hianin crore 35 hi chu incentive atan min rawn pek ziak ngei a, an rawn ziah a nih avangin ngei pawh min pek ngei kan ring a ni a. Tichuan Mizoram-ah hian khua 692 PHE chuan habitation kan ti a, village a VC nei chiah lo pawh mihring awm tawhna khang zawng zawng nen khan 692 an awm a, chutah chuan in nuaikhat sing 6,827 a awm a, tin kum 2019 ah khan in 10,500 941 hnenah functional house tap connection kan tih in tina tui pekna tui eng nge ni connection a kha kan pe tawh a, tichuan tuna kum kal lai mek 2020 21 ah hianin in 3 1,000 962 aw 63 he kan thawk mek a, chu chu tunah hian tun financial year chhunga thawk zawh hman ngei pawh kan tum a, chumi belh chhanna atan chuan nichina ka sawi ang khan Crore 35 vela kha incentive kan beisei a nia, helamah hi chuan thingtlang water supply ah hi chuan a tah tawn te te a khatia tih chhoh kha a ni tih kha min hriatpui kan duh khawp a, tin kan CM hianin a hriatchian a ngaih pawimawh em avangin JJM atanga pawisa lo kal tawh hi tunah hianin crore 47 zet zawt A ni a, chumi matching share pawh chu CM hian rang mang theng hian ni mi a rawn pe thin a, chutiang chuan kan lawm khawp a, mipuiin tuipui tui thianghlim an intheihna tur atana hmalakna hi kan CM hian a ngaih pawimawh avang chuan helai hi chu kan kal chak khawp a ni a tih kha kan sawi ve duh a ni. Tichuan vawiinniah hian thingtlang khua ni lo enge ni khawpui lian deuh deuh ah te hian Pumping scheme kha kan ti a, chung chu funding source hrang hrang kan hriat sa, central funding source atang hian ih kan thawk mawlh mawlh bawk a ni e tih kha kan sawi duh a ni. Pu Speaker, khawngaihin kan Minister kha a chhan nghal thei atan a bik takin tunlai hei Burma buaina vang hian Burma a kan Unaute tam tak an la awm a, lo thei lovin hun lo la kal turah raltlan tam tak kan la neih theih dawn a. Chuvang chuan a bik takin border area awm Siaha district te, Lawngtlai district te, Champhai district te hi khaw tam tak hi tui an harsa hlawm khawp a. Chuan raltlan kan sawi tawh angin raltlan te hi tam tak kan la neih theih dawn avangin A bik takin border lam hi tui lak chungchangah hian duhsak bik ni sela, hmalak hmasa khawngaihin min dah thei sela, a bik takin JJM, Jan Jeevan Mission, phei kha chu khawngaiha border lamah hian hmalak hmasa min dah thei sela a lawmawm ngawt ang. Pu Speaker, bikin chhiaha Khawpui Augmentation of Urban Water Supply Scheme chhiaha kha tunah hian hei kan CM bawk hianin Central Scheme, Special Scheme atangin Vaibel te riat min pe a, nuai nuai za riat hma mawi kha kha min pe a, tunah hian a contractor te siamin kan thawk mawlh mawlh dawn a, District Headquarters a Water Supply Scheme ah hi kan department, kan committee a kan sawi ho pawh hian priority kan pek a ngai ang kan ti a. Nichinah Lunglei kan sawi tawh a, Champhai pawh khi an sawi takah chuan Tiau khi dawt kan thum a ni. Chutiang chuan lianpui mai in scheme kan siam a, Mamit pawh tikhan mahniah kan sawi tawh a, additional in kan ti a, Policy pawh khaw tih changtun kan tum a, khi Saitual khi chu a intodelh thawkhat viau hrih a, chutiang chuan hma kan la mawlh mawlh a, Chawngte pawh kha chutiang chuanin mahnia solar pumping kan ti dawn kan tih kha Pu Speaker. Thlir thui lutuk ang e hei pakhat pawh lo awm a nia.